Unleash the Beast Part 1 Kumtharon yangin DCP Nathan Malsom kimatan po nathar nei hunania nathar hantia postharam muwa a duty make na station atagin mundang police station atula vanga transfer ani khwalkhote ni buka Nathan po mi thei ve tak ni ma se lo thei lo na wangin in lo angai tlat mai chung pakhat fel le zau tak mai mi pangai chung ko ve tak te in noi chulo in a in nei tu te point Nathan chu an lo lom thiam a Nathan Malsom kima hi Deputy Commissioner of Police ani a nupui nain anupui chu arai meka anupui hi mizo ani lova Vizag Visakhapatnam nulamel thale pinal vun ngau takle mitmeng pol ram mai a ombo le mong te po atok chia lian Tamil film actress Louise Sanvi agar ualani Nathan in lo nei tu te hi chung ko member panga an ni a chung ko pa ber le no ber te chu an ladama ma se antar to le fa pa pani an neya chung an fa te pani chuan no pui nei ve in fa mai chi pakhat ve an nei bok Nathan hian a in lo ana nei tu te hi anelin an bula nuam ati a in nei tu pimoi te le purama te point an fa pa ang mai nan ena achang phei chuan choya ti somin reactor hial te pen an ngen thina ni chutia police officer huisen tak mai anin noya cheng an ma ni veng him tu tur an nei chu purama te chung ko po chu an thla among sat ngeyang zankhachu Nathan chu a senior SSP Senior Superintendent of Police or additional DCP or DCP selection grade Nathan chung chi tinania Nathan hi junior DCP ania alakai sang velo chupa chuan dar som vela ron kolin drinking and driving duty turina ron kawa rang taka in siamin achuak ta ngala reilo te awathenga an han duty a then zurui chunga khalte khalchaklu tuktele bengcheng de te chun mana poisa ten choi tira Nathan chun riru apelem lo hle ti a phone khoi renga wang chuan a hriat theya dar som pakhat vel aridon hnai tia chuan Scorpio dum hi chak hian ron tlana Nathan chuan hey loading te ti in alo phara ma se chu motor chu ron tlang luin Nathan chu asu teu hle maya police dang ten lo tlana sir I time an ron disap sapa Nathan chuan rum taka chu motor tlang chu enjoy vong pa in mela chu atiringota chu vele chu motor chu intran phalo na wanoi kong ni si a chuan ronin tran popin Nathan telampan chuan ron tlan le a Nathan chuan lo chu atum to lo kong le lama tlan phein chu motor lo tlan mek ma zona chuan avading chata motor po chu ading ta a chu vele SSP chu lo kalin Nathan tlan kiro minister fa pani so isha thiam no ni atia Nathan chuan rum dawin chu motor chu a en ringa motor tang chuan tlei rol kum som ni or chau mel fai wang mele chapo mel chu roi ti hriat tak hian aron chuaka hey engwanga min ti dingam ngei ni a aron ti panga Nathan chuan dani bo chia turning point ni lawa engwanga in tran lui ngei ni atia SSP chuan Nathan support phein Nathan atok isha thiam lovani atia Constable ho chuan Nathan chu an motor bula an pot phei thei ta shama chutle rola chu apor a inga kapa hi tungi ani hriam khatia min ti ve khanglang local te ati vai panga SSP chuan chutle rol bula chuan sar mitharania alo hrilo chani kanti pal sar coin kaltoro atia chupa chuan ngaidam min di lovani chuan a poi viawang kha mihring kha ti pa in motora luta sak tak chuan atlan le ta a SSP chu Nathan abula chuan vokalin Nathan ishathiam lovani hemuna hi chuan minister hian thilan ti thein an thu hnuaya hian kan oma an fatela hi pathian ang main khong in kan dir jok thina sin ti thei kan nei lo hei hi kan nun chu ni I om renga ishathiam tel mayang khano pangka chu ka hre chianga zu he takani a naktuk jing da ri dik ma in message in ngai dam vadila
tuna dan kha engma hrele to lawang ti chuan engkim a fel vek ani mai lungai lola apa bula po a soi lawang otoro hei a hlai to a idu tok tong o atia nei thana po chuan in thiam lo mel takhian Olisar kalau shedon nia ahantia ma se nei thana chuin thiam lo tak tak lo kha minister for party rol kha zirtina pek lak chu ala du fana a number chu SSP chu ana pe a ti chuan an hodar ta a nei thana ero chu ala ho felo a bike chuan chu Scorpio dumna tak minister for pakhal ngei mai chu azong kole ta a atopa chuan in lian ve tak kota Scorpio dum loading chu amu a ahan en chianga minister for pata ngei khani in chunga chuan music a ridup tupa an party ani ngeyang nei thana chuan ngak de wanga chuta minister for pa ngei chu aron chuak ta a nei thang chuan Scorpio nunga chuan alo changa motor lampana rui mel taka alo kalphei chu nei thana chuan alo mel rana a romol a phora a mai tuama a jacket a phela chu tle rol chapo tak chu a phu tok hremna pe khlak atumani minister for pa chu ron hnai zelin a motor omna chu aron thlengta a chabi a phor chi chu nei thana chuan ninglama tangin aman bet thuta a motor dar halang chu a nek ke feka chuta chuan alu a rol saka a ke choi kangin a kong chin chunglam zong chu motor tuk vera chuan a thun luta chu tlei rol chu atang ta a nei thana chuan kong hrena phela chu pa munga chuan a vota vak maya chu minister for pa na tilutuk chuan tu tokte zonga min khoi ngamelo kapa hi tungen ni hriam ahan tile chu nei thana thin rim ati zual khermai nei thana chuan abula pai bung chula in chuan enge ipa chu enge ni vaka ipa po chalo ka se tiang thau hian ka soi sang ve khanglang chi chuan ti pa chuan pai bung chuan amunga a hlap ta nek maya a auring pokaniang in chunga om then khate chuan lo tlan chuka an thien pa a kong chin chungla motor chunga om motor tuk vera lo tang chu an muwa an vapan ngala ma se nei than ero chu mu tur om to lo chutia a thien ten an boi pui lai chu kil khata tangin nei thana chuan abai ka chuan pa in ni vurvurin alo ena a jacket a thale te a ti chuan a hosan ta a atuka chuan tuk thuan e khamin SSP chuan aron phone a nei than hilpoi mo de soipui tur chekania I in lu bol ka khan ka oma lo chuak te atia awa chuaka SSP chuan nei than nizana minister fa pa kha nizana inti boi pui pa kha tu ten emo an lo sei sani oma nangma hian ring hlel ber cha film khur thurin karun hril cheni atia nei thana chuan makti mel da hian he tuine lo sei sang le awa poi ve a etaka hei daria ta pel to a ngai dam chu ka vadil to donem ni ati vela SSP chuan nei suk pa hian a khai angai lawang engma hrele to lawang atia chumini chuan pa ngai takin nei thana chu nilengin adiutia eng buaina ma antok lemo zana lo thlen chuan ruang mu anita tlat maile ruang charna muna chuan nei thana le SSP le DIG le constable then khate chu an vakala chulai mun chu college building bulokani SSP chuan chokidar bula chuan enge omzia atia chokidar chuan kapu kamu chuan ti hian alo let der to a building chunga tanga chuang thla ani karing kavakal hnaya alo thi to a karan phone ta chuni atia SSP chuan mani inti hluma angkhop mai nei than building chung te khian check ta che atia nei thana chu akal ta ngala nei thana chu a chong chung bera han kala nu mavel enge mo chu a mu nuala alan dan chuan chuata vai vote chuwa dar nuaya nei thana rin dan chuan chu nu chu inti hlum dul wanga chuang thla ni lovin ti luina wanga nam thlak ani aring bera a chan po mihring ke niak a mu zeu zawa chu ba ka ko thla le mihring tal vak ni om tak te chu vai vuda chuan a mu wanga ni nei thana chu chukin SSP bula chuan kala
atong ma chuan SP chuan hey Nathan a phone hi chhar ania ma se patra na da atia Nathan chuan phone chu han enwang fanga azang thal zongin akinga motor light zona chuan da in amit siai mevin nai taka han ena sar karin dan chuan a reflection atang hi chuan alphabet z amangani mai thai atia patran chu z sepin han thai koya ma se alodik lo ale zongin z se pok chuan an thai lia adik ta hlau mai SSP chuan han chekte ama hriat dan te a omang thalak velte atia Nathan chuan phone chu akhoya sir allocation atang hi chuan hemi khuami ni atia Sutia anti tilai chuan DIG alokala Nathan chuan salute alo peya chu DIG chu nelom lo zatin tum mukhian aron tranga inge chanchin a han ti muka SSP chuan sir hemi khuami ania he building hi a college lu nani ome alo tia DIG chuan ani chu KC Crossula suicide akin kaltirang cheu atia akai tadak maya Nathan chuan a hrethiam lo hle mai SSP bula chuan sir mani inti hlumani lovang ka chiangani sir atia ma se SSP chuan zoi saphian Nathan thupek chu oi mai ro thi in akal santa a Nathan ale constable pakhat chuan mithi chung te chun jong chuaka athi thu an hrilaya mithinu le pate anril runalu tukle trapna salutuk chuan Nathan chu atil hril hain a anum lo hle maya atuk zinga chuan Nathan chu station lampan chuan zing dariat vela chuna chuaka station avatlen chuan college no pangtam takhi station bula chuan an lo thu khoma in chungalu chuan SSP bula chuan good morning sir sir tinge heng zulai hui ta hian an tin azota SSP chuan ni zana boralta ma hriati zilai puiten nia suicide case kan kalpui hi an lung oi lova tha ani an rina wangin case chui thale turin min nge na ni alautia Nathan chuan sir an rin dan hi kaipon karen dan ani mani inti hlum ani karing lo a han tia asoilai tak chuan DIG aloluta vin zathian Nathan chumel pain heng thil thleng hi enge omzia zilai tlem te po in not kiang theilawamo aron tia Nathan chuan sir lo no kian top phi kan thei bik lowalom anjelai pui thi chungchanga ngin na anrun siam miau sia atia DIG chuan a aya vin hian kan police station ai na kan tholai ti boyin media tenen anrun kalani hi case ti top no po anma ni wang mai main reopen le angai ta ni hi ti pa chuan a chuaka SSP le Nathan chuan anjoi chuak ta a zirlai te ma chuan DIG chutinga ma hriati thi dan hi ma ni inti hlum nge ha ani ti hi chiang takin langlo ma se postmortem result atang chuan inti hlum ang zok ma chuwanga suicide case kalpui kan ni atia zirlai thin khatte chuan nilo kan thre chianga ma ni inti hlum du tur khoparil ruha na anei kan hrelo ti in anlo hnial na samaya DIG chuan ole he case hi kan chui tha anga a chui tu tur hi junior DCP Nathan Malsom ke mani ang tu chiang chok kan hre thuna kan hre leng chu kal to ro atia chung zilai hote pot chu an kalta a DIG chuan file chu Nathan a pek pain he case hi ikuta ka hlane atia Nathan chu lom le mai case chui chu a tranzui ta a ma hriati mel hriatte a thian tele anule pate thu Sofia turin akal ta ngala ma se anu chui me ka puitu tur khop thu chiang eng ma mu chuang lo ma hriati thi na mun college building chu a en kual le a building hung lamte a bul bol ho pain thleng chuan a en kuala evidence thatok tak mulem lo ma se marijuana zuk na pung tam tak ero chhar thung ma hriati phone ala chuan engma evidence som chung box lo call list te WhatsApp message te le application dang te po chu engkim ain clear vek boxi phone chu kengin phone hack thiam a hriat pakhat bula akal puita a chupa chuan sir ni khat chi hun min pela a call si delete chop ania
ma se a call list number ho hi kala hre thei mai lova ka hre thei pon call list masa ho pali chi ka hre theiang atia nei thana suna kal santa a SSP bula chuan Marizona zuk na bung tam tak a hmu thu te su hrilin a thu hriat ang te chu thlenta a SSP la chuan nei than heng hian enge omzia anenga Marizona te chu college zulai tam tak pon anlo zu veang chu atia ma se nei thana chuan sir ma hri te thiante azirlai puite anule pa te ngei po in ma ni inti hlum du chi ani lo mai ba ka mai chido izep ve takani antia chuti chunga postmortem result nga ingama ma a suicide antirnga thi chu thil diklo omani diklo chu om chingalom atia SSP chuan avamake o Nathan doctor te poinan soya hetia lo boy fakhi omzia omlo kan senior te thu kan zom angai miau si alom atia lung oilo tak chuan Nathan chu office lama pheita a zandar sari velani a Nathan office hunga chuan DIG chu lo kalin kan DGP alo thlenga ronmel hriat vela thang atia Nathan po chu chuka DGP chu alo thlenga palian tak fit dukle inchin hi vela sang mui muldum fia tak nei hi ni a aswal mel em le ngal DIG chuan sir hi Nathan ani hi mani loka lo join thar khania atia Nathan chuan DGP chu salute pek pa in good evening sir Nathan Malsom Kima Deputy Commissioner of Police Crime Branch atia soizo ma chuan ole ka hria ti in chu DGP chu officer alu tadai maya Nathan su hril hai hlea DIG chuan Nathan ma hria ti thi na chungchang kha inge chanchin ni zel atia Nathan chuan investigation nei mekani sir atia DIG chuan file ho te kharon lala ka officer lo lute atia Nathan chuan file chula in DIG officer chuan avaluta DIG chuan file lo lakpa chuan he case team dang hne na ka pedona nang chuan na dang i khoi toang CBI officer pakhat tu emo hian avo thina an ina I duty angai ati tamaya Nathan chumak ti tak chung chuan ma se sir ka chui chok trap to sin khongain ati lain DIG chuan ka soyang chuan ti mairo alo tia Nathan chu lung oilo mel sathian ading renga DIG chuan amit taka empa in tinge ilatin renga ka soi khashan nge atia Nathan chuan sir khungain CBI officer chu midang ventir sok maila he case kalpui zel kaduni atia DIG chuan vin zathian Nathan mithar inia chubaka helaya kan rules and regulation hi ila shevelo ni mai thaye IPS jam takni turin ibai tang ni mana ma se iti tur chu I senior te thuzomani DCP hi reng sangfia onga ingaya ni mai thai ma se DIG kani nang aya sang kani DIG mai ni lovin DGP ini huna kati tur chu min hril donia chuk toro atia Nathan so thin rim tak chungin achuak ta a atuka chuan phulo takin CBI officer te in lampan chuan constable pakhat nenan kala constable le officer te ti lai chuan Nathan phone chu ran ria phone hacker khalo ni a Nathan chuan hello inga chanchin ahan tia hacker chuan sir ma hretika athi ma darkar thum vela mi pali inan kola an number kalo thon nga lang che atia phone chu da a reilo te a message salo thlenga number pali jinga mi pakhat chu a call ta a phone tang chuan othum takhian hello aron tia Nathan chuan DCP Nathan kania tume ka biak o atia phone mi chuan zeria kania enge nita aron tia Nathan chuan kapu ma hriati mani loka college building pakhat atanga chuang thla a thita chungchang khania ati lai chuan phone mi chuan ka farmhouse local ro location chu ka hre zelang che atia phone ada tamaka rang takin CBI officer ven hin lampang po ngai tolo chuan bike alon ngala Atlanta daya zeria chuan Nathan chu an omna kalkong a hre zela reilo te hnuah farmhouse chu wathleng ta a gate bula chuan security guard palian tak pani hi an lo dinga pakhat chuan tumeni alo ti a
Nathanan achan ma chuan farmhouse chunga car sinnal takatang chuan othum deuh hian local tlang tiru aron tia Nathan chu vakala motor tukvet chu zeria chuan lo hongin ganja rim aron nam chuak ruma motor chung chu mai khu hlirin akhat boka zeria chuan engei du alo tia Nathan chuan Deputy Commissioner of Police Nathan Malsom kimakani atia motor tang chuan zeria chu chukin motor seat nunga tang chuan mi pathum dang hi anron chuka anru email hlom em le ngala anjinga pakhat siama chuan DCP Sir engei du'a kan ring chinange poisa aniem ativela midang ho chu anlo nuya Nathan ero anoya zalo hle anjinga mi tho pakhat tima chuan ente thian pa mitlang pui chuan chung ko hlim tak poisa tam ve tok tak nupui pasal mel thatak neya chung ko hlim tak din hi an chak bera andu thu sam berani ma se chung du thu sam zong zong a thale tam chu kan nei ani alo ti ve boka zeria chuan nang ang police ho hi chu thiana kan siam no to alon kan lifestyle hi anoma sin he video hi ati chiang tu berani ang ti pa in a phone phora video pakhata met chuka Nathan chu ahan entira Nathan chuan video chu ena video a chuan marhiati ma zan loka thi an char ngei mai kha chung mi palitena andu toka ataksa an su samlai le an pong so lai tele kut an thak lai te chu alo langa Nathan chu thinrim na hlerin akhatta an jinga pate ber mai ka chuan kan thu te oin thatak kha chuan han hle se chu anun na khan atur bik lawang mole alo ti boka tima chuan le han soite le PDCP poisa engzam ngi du atia Nathan chuan tangkamin achang lo akut tumin achang ta zoka tima chu ha mai bal thot khop chuan anek hoita si maya athal ngal dera zeria chun thinrim zathian zonga tunge iti bo hi shem kapa hi tunge ani shem ati vai panga Nathan chuan nangni mi hausa le tlangwal om thadu lo ho hi in ave kani hi tu po mai yen in pa te point shelo chunia kapa hi tunge ani shem tu fu pange kani shem ti in min so tang hlom mai nangni pa ti dai dai engtin me ka hriat bikang FIR thelutula ti chuan in pa te zuka zon sakang chu ani lo chuan ngoi ring station a lo ka ro atia zeria chuan zonga le ti pa nek a han tum chu ol samte hian Nathan chuan akut alo man saka chilper chok khopin achala tak ahneka athal ve ngal der midang pani te chuan ron bei ve in Nathan chuan ol samte hian alo thal ve boka security guard pani po chu ron hlan phein Nathan chu an ron bitum ve ngala ma se he an mi be hi mana Nathan tho khalam ni tlat chu palian pani te po chu Nathan chuan thole tur om to lo khopin alo soisa a ti chuan ma hre thattu te pali chu station lama aphur pheita a station a chuan Nathan chuan chung mi pali te chu a hnuk luta sela chuan khongin chabi chuan akal nan ta a kima chuan hey mela kan chu huna ichak lo khopang aron tia Nathan chuan engmo tinron chukang mo IPC section 376 le 302 hungin kumsom ni chungin tangdon bel thailo in hriamo atia zeria chuan mu sit mel taka nui pa chuan kumsom ni a ha minute som ni chunglak pomin khung thenga ma chu ilo thlirang miang atia chuti lai chuan DGP SSP le DIG te anron thlenga DIG chuan Nathan churan panin thinrim mel tak mai hian mola engwangin nge he mi te hi iman veringa ta ahan tia Nathan chuan sir he mi te hi ma hri thattu te khan ni ahan ti dek teka DIG chuan kha khes kha ikuta to lo katini lom ni ativin tuara DGP alo luta DIG bula chuan DIG he station in charge si nang nge Nathan zokhi aron tia DIG chuan sir kati palani alo tia DGP chuan Nathan engwangin nge heng mi te iman ti na zota Nathan chuan sir heng mi pali te hi ma hri thattu te khan ni video po ka nei ti pa in zeri phone chu phora
ma se password talo oma Nathan chuan sir password tan dani hi ati lai chuan cell chunga tang chuan zariat chuan passcode chu 4344 o pro arantia Nathan chuan passcode chu chulutin video entira tum chu eng video ma alo to lo auto deleting an lo da chune in Nathan chu amang ang hlemai DCP chuan Nathan beng bula chuan mola tua thatu te hian evidence an korang du iring emni atia chu vele patling pali hi an lo lota an mail en reng pon paho satakan ni ti hriat ema kot sutan haveka an singa pakhat chuan DCP enge omzia ka fapa hi engwanga man nge ini collector kani ti hriam home minister ka phone don emni nge CM jok aron ti vaka athin rim mail ema DCP chuan in thlashong takin sar kanti phalani thirhriat sualpal ani alo tia collector chuan chuanga lang chu pona kan lo nga kang atia chung patling pali te chu an chuak ta DCP chuan Nathan bula chuan chuaro atia Nathan chuan ma sar tua thatu te an hi commit ngein ka molom atia DCP chuan khoi evidence atia Nathan chuan sir ka chui chok me mang atia DCP chuan khoi evidence ka tialom atilia Nathan chuan achang theida bik lo ading ngoi tarenga DCP bak chuan chuaro chu thope kani DCP Nathan chuaro tuna atia hre tak chung chuan sel kongka chu awahong ta DCP chuan office lampan pa in DIG bengbula chuan suspend ang che ati sapa akal santa DIG chuan Nathan bula chuan suspend ni thunai na nei phaila chu kaban hialang che atia akal santa zeria ta thian ho chu indi thai takin anron chuaka kima chuan Nathan dara ben thak pa chuan ani le opro atia siama alo kal le Nathan chu mu sit mail dawa mel pa chuan minister ni chung kanti takna nga minister vel chi ani himole ilo rau pui le mai atia ani so mai ka local le in ilo huisen view omatia ilo vanep le sive zonga atia ato bera zeria lokala ikutin min khoya zela min khung itumbuka ve khanglang che zon hei sharo katia ma che idam chumin inun pumhi shom takin imang to ang ti pa chuan an chu santa veka Nathan chu zak tak le thinrim chung se chuan ading char rangata lung oilo takin a hoa a ina lu don chuan a in lu nei tu puramate in chunga tanga mai khun satak lo chuak chu a hmuwa angai athalo chu in chunga valuta a phuchiang kheramai purama pimoi an fapate pani le an puite ve chu chuata chuan an lo let phung maya Nathan chu a hrila hain angai na hrelo hle pimoi lo let tang chu vapan naya kanu moi enge thilom zia ti in abemol mola ma se pimoi chuan a chang lo an vai mai chuan an thivek to ti chu hai rola ni lo Nathan chu among ang hlea a awak waka ameng phi ruaya relumu mal po pu thei to lo chutia Nathan boy taka omlai chuan pimoi te in sir tanga no pang pakhat local phai chu a hmuwa chu no pang chu pimoi fapa tlan moi fanu Mary ani Nathan bula chuan localin apa Nathan ti in trap chungin aron phaya Nathan chuan alo ko ngala ma se ariru ala har fim theilo Nathan po chu athiltonin abar khai em wang chuan ni khoshelavin alet der maya a harle chuan damdo ina lo uma anpui sanvi chuan to takin abianga alo chu lewa Nathan chuan sanvi chu ko pa in tu tak ka mu che su ka valom em eng tikhan nge lo kala eng tiarenge damdo ina hian ka umto ti in azota sanvi chuan nizan khan chanchin ka hriat vele rin aman min ran thla ma se case boipui me ka nei wangin a hole ngala alo tia Nathan chu aziam de nu chuan ain lu na lama sanvi chuan ho puita sanvi bula chuan athil ton le ma hriati thi dan te chu engkim a hril ta veka
chumini chuan sanvi le nei thana chuan chanchin thara an DCP in media ma a nei thana in lua na nei tu te thi dan chung chang vel life a sei lai chu TV an en tu na DCP chuan camera ma chuan kan department ron join thar DCP nei than mal song ko ma hi van doi thak tak main a in lua nei tu pimoi te chung kwa in an thi san hlau maya ma se he thi na hi tu thiam lo ma ni lovin gas leak wangani an gas chu lekin na puak ta a an chung ko zinga no pang kumriat ni meri chu van thak takin adam chuakani tia asai lai chu an en renga nei thana chuan meri bula chuan thilom zia a han chot fia kumriat mi lek meri chuan an chung ko ahlim taka anom lain palian pui pui som rol velo lutin apile pu tele anule pa tele a unau nu am ang rol lek Josephine te chu an vaya an vok thluk nuwa an in chung an hal thu te chu hril tafika nei than le sanvi chuan mituinen lung chetak le thianrim tak chung si in an lo ngai thla a DCP chuan nei than surun phone in an inakal turin arun shrila nei thana po chu vakal ta a DCP chuan nei thana chu akara chuang turin atia atlan puita a an tlan lai chuan nei thana chuan sir ka in lua nei tu te kha new sai soyang khan gas pok palwanga thi an ni lo tha an ni chuan athat tu te po chiang takin ka hriani atia DCP chuan ani tak chu ma se khoyange evidence sathia nei thana chuan sir ka proof theyang min pui phot chuan atia DCP chuan evidence omlo chuan engtin ma kan la theilo theingil vekro mi ho sa an nia an thil tia in ro reng su iladam hilom hle zokro in ro ve zelani chuan khami tiang khan ithi ve anga chanchin bua ilang ve anga new sa te po ilang ve ang chu chui du lawani chuan nuam takin ti khan inun mang hle ro atia nei thana chu athin rim kher mai indian le moi tak bula chuan DCP chuan kar chu ti ding ta a kar chunga tang chuan an chuaka in kota chuan zeria kima Michael siamate an pa te theu an lo oma DCP chuan in thamo kha collector zong tak tak te u ti pa chuan anui huwa zeria chuan DCP nuwa nei thana local ve chu mo in azu in lai bur chu chuata avoke a nei thana chu va pan na in va vi atum tamaya DCP chuan khai zeri tuna ni love in sumro in chunga valu to atia nei thana chuan rum zet hian alo mela zeria chuan kala nek khopang che ti pa in a thian te nen chuan in chung lama chuan an luta a DCP chuan nei thana bula chuan ithil ti poizia chu ihre to em tiang zel hi ani to ang ti khan lo ding che atia collector te nen chuan an ti tia zu an in hawa an sira chuan ngoi rengin nei thana chu ading tarenga DCP chuan nei thana chu va mela taka nei than ngai damna le kha felfai takin ziakla ron the lutla idu chuan voina tungin ilo join ngal thayang atia nei thana kalsona tum chu zeria pa pumuana chuan loading te nei than atia avapan naya pumuana chuan ngai tharo khano pangkha anun na ka zo bik na chan chumo idam chungin khano pang imo piang khan ithil ti poizia i hre chuakanga in sireng rengin hun imang kum kho tong kalboro atia anam faka nei thana chu thinrim trok chung chuan hota a lai dali velani a station lama pimoi tunu mer hruain afakala SSP chuan alo mu a letter chilo kengmo DCP point officer angak reng chenia milo zero atia nei thana chuan meri bula chuan boite ta hian lo thula local son me so kalo let le fatang atia DCP ruma chuan SSP chu azui luta a DCP ma chuan nei thana chu dinga asira SSP po ading ve boka DCP chuan nei than he stationa iti tur poimo persu i senior te thuzomani ka thu kha thate te in zom nila chuan he tiang thil hi itong lo mai turania email ma te hi mina mai lo takanni chuwang chuan an laka thinrim vengam tur inilo a thleng tur chi hriat to kha ati lai chuan nei thana chuan
ka hmel ma te chu tu te po ni se ka hmel ma an ni to chuan min hlau tur ani top mai ni atia DGP chuan thinrim takin engtin mo min chan ativin khura nei than chuan lo hmel takin ibeng angongem ni pu DGP ka soizo chi kha ka hmel ma te chu tu po ni se nang po ni ma la min hlau tur ani min hlau lovani point min hlau turin ka siam yang tipa chuan ale khaken lai chu DGP do kana chuan athe thla a DGP chuan lekha chu han chiara chu vele vin cha thian inge aonjia thupa choina lekha ron keng ro katimol molan lo ni engwa nge bana lekha zo kiran kena I atami ati fak vaka nei thana chuan ai ahma khan ka a ema masithuna chuan ka fingta ni hi in thu zomin in ti apiang ka ti zela tuna chuan keima du dan takin ka cheve to ang atia DGP chuan SSP bula chuan enge a omzia SSP izini ren min fa za lo ve atia SSP chuan Nathan enge moiti le min ngai thate ati lai chuan akut zum chala kok me vin takin hey ithu soya piang zon turin police ka ni to lo mi pa ngai ka ni hi chuan dang ni ho hi public servant in ni hi atita piap maya DGP chuding chokin Nathan mal som kim izakem atia Nathan chuan ring takle thinrim mel takhian hey thuro mi puita chia lo police mai ni kha ngoi reng khan thuro ti in rum taka mel chung chuan a an khum ta vak maya DGP po chumuang changin a thua Nathan bok chuan police station hi mun thiang nim angin kalongai thina ma se he station ve hi chu ram hoi khom na zo kani hi tuna chuan police kani to lova uniform ka ha ka ngai to lo bok ma se police ni lo maila police thiam na le fin na song kala nei don thava DCP ni to don lo maila DGP me po ka ain athu lo zok to ang ka du ka tinga tuman mindang thei to lovang ti chuan khang mi pali te kha an thivekang an thingei turani an phu to kan hmunge yang ma selungai su keiman ka thadon lo an ma ni pa te thavin an kut ngei nan thadon ani ati tamaya DGP chuan hriat thiam lo mel takhian nei thana chu ain hu maya nei thana chuan I hriat thiam lo vani mo example kan peng che tuna tanga second nga vel nuwa kha collector siama inti emani khami pa kha lo lu tanga afapa omna ronzo tangche atia chu vele collector pa chu lo lu ta a siama pa aloni tak boka nei thana chuan good luck ti pa in achu santa a collector chuan enge omzia DGP khongai ka fapa om tu emo in video min ron thona ka fapa hliam na sitak tura kar chunga amulai video ni a ka hlau thong ani kho angom aron ti chiam maya DGP chuan video chu ena ehe hel chu kan station bulavang ve atia angoi wanga lau thon mel takhian hrep tak chuan DCP Nathan ti le tlan chu arul ngala SSP le collector chuan a hnunga an zui ngal boka station kota siamakar chu an hmuwa collector chuan vapan hnain ka fapa avati vaka kar kong khar chu hon tumin abei chiama ma se ahong thelo chung lam atangin ain kalani kong ka hon na chu apot vaka engamani hi atrek zuaya kar chung chu a al tapup maya collector hlau thong na tuk chuan ni lo ka fapa hi chanru ati vaka chu vele kar chu ronin hongin siama chu taksa al hlua chung chuan ron puchuaka collector chuan fire extinguisher chu la in afapa al hlua chu vathel atuma fire extinguisher akap chia mai chu mai al tho hi aronin phu chuaka siama chuan tur lovin ataksa kang na salutuk chu athi puita a an buai lui lai chuan DGP chu hoi kwala kongpuya tanga nei thana le Mary baika in phurchunga an lamron emreng chu awa hmuwa Mary chuan DGP chu abai lo lawa nei thana chu anui suka an tlan liam ta a DGP chuan arangin police force kavin nei thana in lua nei thana wazong tur chuan atia
ma se nei thana emo san vi emo Mary emo po tu ma mo turan omlo police force ho chu lo let le in an captain chuan DCP pula sir atlan bo manani chu mai ni lovin engkim kha aru man lok fekani a hun le adhar za te po aru man vel fekani a aadhar card credit card election card le ID card thleng po in chui thei lovin ati chhevekani atia atuka chuan siama voina chuan DCP chu vakala siama pa chuan DCP officer pakhatin ka fapa thata tichung chuan thlamung takin ilola omani mo man ula zela khung ula vahlum rau ti in alo anghal vak vaka zere pa chuan DCP ngatinge in laman lawa atia DCP chuan aw nakan la shelwani chupaka he mishing hi mina mailo takani ma hret thina wanga thinrim kha chu ani to lo a in lu nei tu te kan tha saka wanga thinrim ani ber to zokin ka hria a che dan kha professional takani siama khan na sataka soi sain akar chunga da chupo station bulloka tuman a chevel kha an mu chung lo tin kar chunga ethil gas a phuluta tukver akhar phui veka siama kha ni khoshelovin a siam bok kar honna kha tu emo in apo vel a current check thei turin a siam boka siama kan lu khan tu emo chuan fire extinguisher mangdon ti po sheloka chuwang chuan a chunga khan ethil gas a thun khat vek boka ma se engtik line nge a chet kan thre silo kan film khur angai ni kan ngai nep turani lo atia mai ka pa chu lo tong chuak ve in mirul ru tam tak kan lo tina to thina kan thata an poisa kan lak saka kan wawa kan ti chia ma se sum do na wang fe ka ti kan ni ma se he mishing hi tunge mo nia hetia phubalak tu na thinlung nei ngam ve nge mo ni le chupo kan laka le ngal alo ti ve boka mai ka chuan ka chua ho lowang le alo ti ve punga DCP chuan ni love keni pon kan lo ring solani mina mai ni lo chupaka nei thana khan ama ni lovin an pa te thavin an thatang ti in min shila atia zeria chuan thinrim mel takhian enge omzia kapa hin min thatanga mo nge kampiro don ti nami tuna nei thana chuan min zong me kani ani mi pakhat chawina min tha atuma wanga hlawa kan lo biruk na chan tur ka shelo security tam tak kan nei lo baka police te po kan thun hoyan oma enge tong kaina ni ang alo ti khur khura DCP chuan biru ro ukatilo ma se film khurang chu DCP nei thana hi ana tho then khate po kalo hrefe nual to a ngai nep chini lo detective tam tak te ai po in athluki thazo kani ka kalsan phodang chu lo film khurang chu ti in akal san ta a nei thana le sanvile merit chu in lian tak pakhata kalin in bula chuan pathaw lampang moi mol buk chur mai hian alo moka chupa chu nei thana thian pa cyber crime expert ani nei thana te chu in chung lama lu puya chu cyber crime expert ning chu te ania te chuan nei thana te chu an puinen in mer hriat tirin an room turte ko moa sanvi chuan Mary chu apom hila room lama alu puita a nei thana le te chu room pakhata lutin nei thana man ro tur pistol te laptop telephone thar le sim card thar te chu an buai puya te chuan shenpa pakhat chu I that ta phota hetia omzal hi em ni tuma I chung te ang chen pimoi te chu ilo en poni ma na ma se tul tha hi thaket lawasin Mary so en la lo pang mai alani so ama wang tal po son tu tok mai ro atia nei thana chuan Mary tan zo kalom he thil hi kati a mel ka mu son a una nu Josephine ka mi thla lo langa ngai to te khang misual te khan misual som rol vel tirin an ina ngen va tha tira Mary chu chung misual te chuan anu le pa te le api le pu te khong ina tel mi lawa an sei saklai an en lui tira Josephine kumruk mi lek di mi lawa an vasia sia turte khang te khang ngai tuaro khang misual pali te jinga mi pathum chu an ladama damin ka chu don lo Mary hian chung te anei to lo ka fanu ani to ang min pui don nge don lo atia te chuan lungai su thian pa ka pui em ang che atia chumi zan chuan nei thana chuan Mary chu abula motirin tu takin asam acho saka ma se pon bathlara
sanvi vai vai a mu chuan avapan hnaya sanvi chu anung lama tangin amvakua dutak ingei ngai tu a atia sanvi chu lo hoiletin nei thanamit taka en pa chuan dutak he khovela mi jong jong te hian har san le rilrunat na kan nei feka lungai na tong lo bi kanom lo hetia iche hi thil dik ani emti in zotro tual i that me ka sin alo tia nei thana chuan ka thil ti hi adik lo ti naim ni atia sanvi chuan adik le diklo thu chu thu ran ni se hetiang hian ila chengai lo phuba chu ila photo a ma se amal te te a imishing pui thathi chu miswara phlak tak ni ma se anmani ang thawa tul thatu ini dona sin atia nei thana chu an ngoi fanga thok ala te te a sanvi mitaka en pa chuan khang miton omte khan kamai chana hian engma kati thelo tur thule an tan chuan uipo katluk lo thu min rila pimoite an thana chanpo keima wangani thule meri nun na anju na chanpo hi dam chunga ka in chiran du wangani marsiati an pong sulai kha video in an la a zami lovin min entir zui le ngal boka mishing pon ni lo ram huan ni so marsiati chunga thlengang kha ichunga po thleng thei sin meri chunga po thleng thei sin tu chunga po thleng thei heng mi sual te hi nungdama an omreng chuan naupang tam takhi marsiati ton ang tong turin an lo thang lian mek ti na ni dona chu iduem ni zalen na ti thu hi kan shefawa nitin kan shehialang ma se he zalen hi mai chia te tan hian om velowani zana ma ni chawa chuangam ani lo pha an ral tri em a chuwang chuan khang mi ten om te kha ka chu don lo min shilte engtin ne ka omang ka du to kang mo min shil ro ti in sanvi chu an ena sanvi chuan nei thana moya chuan a fo wongwanga fia takle felfai takhian thatro nei than that vekro ati sapa nei thana chu anui suka te reng mai atia sanvi chuan nei thana moya chuan a fo wongwanga fia takle felfai takhian thatro nei than that vekro atia nei thana chu anui suka te reng mai atia Nathan Season 2 Episode 2 Ziak 2 Erama Somdong Zuala Unleash the Beast Part 2 Zeriapa Pumona te trien ho pali chu zu in pa in antitia Antilru aha tlang hle mai mai ka pa chuan umon DGP hi kan ring zo tak takang mo an department pumpuin bi pakhat lekpo anjong hu zo lo chunia ati nuwa kimapa chuan ni e professional ruai jok maila achi jok lo mo alo ti ve boka siama pa chuan ka fa pa min tha sak tu hi a himbik turani lo detective mel riat ka nei lom chu chon thatro se alo ti punga zeriapa pumona chuan azuno ken lai chu atlak papa muang chang hian lungai su DGP hearing top ro ka thu a hnial ngam rawang atia chuti lai chuan marhiti thattu te zinga ladam maika zeria le kimate chu party na kalin anlo ruile pekhera mai maika chuan bathroom ka vain phi harlo ka nge ka kai e mai atia zeria chuan relo la o kan ho trap to nia alo ti ve poka maika chu bathroom lam pan chuan a phaya akal ngil hlei theilo arui em bokani bathroom chuan aluta tui a her hoa mai chu a phi mola chutia a mai a phi mol lai chuan tu emo hian tui chu aron her top ta dai maya muang changin mai ka chu hoi chawa nei thana lo nei sang chu a mua a phusaka nang hi ti chau a soi man nei thana chuan na em hian a nek ta sia maya ni khoshelo chuan alet ngal dera mai ka har le chuan mun thim dewa hian alo oma banga phurbe alo nia amazona tak chuan motor hi adinga motor light chuan aron chuna motor tang chuan nei thana lo chuka mai ka chu avapan naya nei thana chu chiang takin mai ka chu han ena ichian pa kimakha kola heta kanom na hin ron pheiti rang che atia
mai ka chuan ateu lo mai eng ang pon min soi samala ka phone chung lawang alo ti pang panga nei thana chuan nei supa hian ani mo ani chuan tangkai nei nei lawani chu atia motora chuan lutin motor chu starta mai ka zona chuan avatlanta a mai ka hlau lutuk chuan nilo min chuaro khongain ka phone ang kim chu ka piang ati vak vaka nei thana chuan motor chu ati dinga microphone chu phora mic chuan hre tak chung chuan kima chu avak phone ta a kima chuan hello mic khoi om daya aran tia mic chuan khoi om kima tuna khan atia kima chuan kan ho dai to khoi ikal kan resilawa aran tia mic chuan kima ka phone location karon chui zela tuna local vetro police resort tuna local vetro atia kima chuan lo thon mel takhian engei ichunga thlenga atia mic chuan local ani mai atia nei thana chuan microphone chu a me top sak ta dai maya kima ngai chu a thalo hle maya a thil hriat chu apa a hril ta topa kima pa chuan boya longai su ina hian lo omla kima ni kan vakalange atia kima pa chu security guard som rol vel ten chuan microphone location chui chung zelin an chuak ta a building leader pakhathi an vatlinga building chunga chuan microphone po chu aum nge ni ti location atang chuan kimapa chuan a hretheya building chunga chuan an luta location chu in chunglama a chho tian hmuwa an chho ve ta zela atopa library room chunga chuan location chu top ta chata library chunga chuan an han luta lekhabu chia tam takhi alo inrem trek ma microphone location chu lekhabu da na hnunga atop le ta dai maile chumi phena chuan nei thana chu abiru tura ngain kimapa te chuan chumi lekhabu da na chu an silai chuan an kap ta vak vak maya lekha them aleng chuaya ma se tu ma an lo omlo kimapa chu avakal hnaya chuata microphone lo le teng chu a hmuwa a charpa chuan zonga mai chu ati rengota chu vele an hnu tang chuan silai aron puak ta dur mai security guard pathum chu an let der mai kimapa chu rang takin hoile ta nei thanan room ema alo me khur mai chu apa hmuwa midang chuan an silai chuan nei thana omna lam chuan vakapa ma se nei thana chu atlan son mana an bulvel chu an kap kwal vak vaka atopa an silai mu chu a zauta hiala kimapa chuan songro that nge chu atia ti chuan ga te chuan an zong ta a thiri bur te in vari chor ri te in nekrisia sia thon te chu kil te na tang chuan aron ri chuaka kimapa chu amang ang hlea bang sir tang chuan amal te in ga te chu an ron let chuak tok tapa atopa nei thana alo chuak ta kimapa chu vapana na em hian anara anek si amaya kimapa chu athal topa thu thlenga thu tirin a phuar beta security guard te chu mun khata a phuar hlom boka nei thana chuan kimapa bula chuan ifapa kima khonge helai hmuna hian ron kaltiro atia kimapa chuan teulo mai min that po ni la alo kalwang alo ti khoma nei thana chuan voice recorder hala chuka ahan ona kimapa mai zona chuan afada a kimapa chuan ka tong hi record iduni mo khanglang che chuan ka fapa hi chu I that ve chung lawang kadam chung hian I that lawang ente nei than poisai duem engza po soila ka piang che atia nei than chungoi wangwanga engza nge min pe kang atia kimapa chuan cheng noi ni ka peng che in alo changa nei thana chuan noi ni chawma alo tia kimapa chuan ole noi nga ka peng che atile a nei thana chuan ani mo mihring nun na hi cheng noi nga man mo ani a atia a laptop a phot suaka a voice recorder ne chuan konekin eng mo hi a type sata security guard jinga pakhat chuan lau mel tak hian an tu soyang zelin kan oma kan tu wanga ti kan ni bik lo an ron ti hluam hloma nei thana chuan room de wa mel pa chuan cheng noi nga ineyam ni alo tia chupa chuan ai nei lo alo ti fata
Nathan chuan ani chuan longoi makro atia laptop chu a khoi chhun zum mial mila azo fe nu chuan kimapa phone chu alak saka bangle lama phein voice recorder nen earphone le microphone te rak te nen chuan bang phena chuan kalta a kimapa phone atang chuan kimachu ava phone ta a kimachuan hello kapa hello ti ngala Nathan chuan location history la cheng noi nga nen lokalang che akha sin lokeng che atia kimachuan tuna mo ngati te thut nge kapa aron tile a Nathan chuan local fatlani mai atia phone ada ta a kimapa chuan mu sit mel takhian ka phone atangin ka fapa I phone a keima angin ha ha ka fapa hi mi mola ni lo alo kal chuang lawang apa ole midang o te chu a hresang ve lu tu kalom ti in alo ni zat vela Nathan chuan ifapa kim somo keiman kalturin katilo nangma asokin local turin shilani atia kimapa chuan a hrethiam lo hle mai Nathan chuan I hrethiam lo wani mo ti pa chuan laptop chu a khoi le mot mola audio pakhat a playa chu audio chu ni chin laka Nathan le kima in biak na khani ma se Nathan o chu Nathan o tak takani lo kimapa o zok ani tadai mai kimapa chuan he enge omzia zonga ichak lawang ti in atal fak faka Nathan chuan DCP Nathan malsom kima hi tunge ani ila hre chiang che lawani ni china I tong ka record na chanchu I voice hi kamo mo wangani ifapa chuan athi na tur aron pan me kania alo thleng trep tong atia kimapa mang ang tal vak lai chu kimapa phone vek chuan video in Nathan chuan alo la a DCP avathona ti chuan akal ta dai maya DCP chuan athil don chu a muwa amang ang ta hle mai kimapa chu rang takin akol ngala ma se chang thei silo DIG akol le fata DIG rang takin kimapa putluang phone location karon thon chenga vakal vatang che chanchim milo hrile don nia atia DIG po chu rang takin ain khal chuak ta ngala chuti lai chuan kimapa chu suitcase achunga cheng noi nga lai mai om khai chung chuan apa phone location chui zel chuan aron thleng ve ta a in chung pera han chawa a building omna in chung hi in noi bera tang po in motorin akal theya motor tlana turbik kong asira kwalin zim te a siamani kimachu a han thleng ta a apa thuthenga phor be a alo om chuwa mu a lau thol takin apa chuwa pana kapa tinge heti oma a han tia kimapa chuan helai muna tangin chuak vat ro itana him lovania ati lai chuan hinglama tangin Nathan chuan kima sama chuan aron thama na in banga alu atau tir chora ni khoshelovin kimachu ale ter maya kimachu nuk phain a motor omna lama kalpuya motor nung chu a honga mai kalo le teng chu kimapa chuan han muwa Mike kima ani thailo Nathan chu ramte alo tilom loma Nathan chu su khe su kimapa ma tak chuan avada a hele cheng noi nga chule ninna pakhat man chu cheng noi nga itini lom ni poisa hilala ke chuan ifa panon nei ka duani atia motor hunga chuan kimapo chu ada lut ve a akhara atlanta dai maya minute relo te hunga chuan DIG po aron thleng ve ta a kimapa chu avamua ehe putluang inge omzia ti pa in avapan phaya hrui terek te lo in thlung chu arap pela thil engamani hi atrek zewa akang ta a hrui chu akang phei zela kimapa chuan hei enge omzia ti in a aw vak vaka DIG la ti nge na hrebik lo a aw ve vak rengat maya hrui chu akang chak to tola chuta security guard hobula avakang phei ta a an zona vatlen chuan a alpupa gat ho chun satakin an kang tawak maya chu mai al hlo mai chu building noi bera tangin Nathan chuan alo thlir renga kimapa le DIG chuan him ta shama atuka chuan DIG le kimapa chuan DGP nena engkim an hril ta veka chuti lai chuan DGP phone chu aron ria phone ami chu Nathan chui tura anti police force ngami ania chu police chuan Nathan chu hotel pakhata ni liam ta khan a check out thule
receptionist te bula ni hi nuwa lengpui airport lama kal atum thu a soiti an hriat thu aron soya DCP chuan DIG bula chuan DIG lengpui airport a tuna lo vatlen khalang chu film khor takin aruk theyang berin manang che mi puite iti chi ai tur ani lo ti chi ai reng song che atia DIG chu kalta a dar khat area nei thana chu lengpui airport a chuan DIG chuan a hmutangeya ticket counter atanga a ticket nena alo chuak lai chu DIG chuan a hnunga pistolina tina a bank pula chuan DCP nei than ngoi ringin minon jiang che atia nei thana pochu kalve maya CCTV zone an thlendon che chuan nei thana chuan a bek a lai chu phela a sira chuan a the phaya DIG chuan bek a thena lam chu ava hoi phaya chumi hlan chuan nei thana chuan DIG kut chu avuan thuda chota chuan silai chu a met poka mi pui an mang anga an tlan dat ta chum maya nei thana chu ban phar chungin zoi muangin ato nuwa airport security guard ho chuan DIG chu an tlan huala silain an tir ta thup maya DIG chuan min kap chu police kani hi he pa hi mi sualania kaman me kani ati chul maya nei thana chuan alo ni sanga DIG chuan thinrim takhian a motora hruai pheita a station lam an ron pan le wangwanga an thlen meu chuan khuwa a thim leklek to DCP chuan aruma news alo ena news a chuan voin dar khat le chan ve vel bor khan DCP nei than mal som ki ma chu DIG lian sangan lengpui airport a mi puite hmu lai nge in amana DIG lian sanga hian asilai met puakin mi puite ati chi ai man hle ni ti in alo puanga DIG te an lo thlenga nei thana chu an ron hruai boka DCP chuan DIG pula chuan thinrim takhian thil ho tak po pa ngai takin iti theiro ni hi lak tlak lo lutuk ti in alo vin shepa DIG chuan kati palani sar atia DCP chuan kala soipui leng che tuna chuan nei than kan boi pui ngai khonge om atia DIG chuan dakruma kanda atia DCP le DIG chu an fakalta a DCP chuan nei than heta I om na chan hi hriam atia nei thana chuan enge kom na chan ka hrelo he DIG mol de hian airport a kajin tur min lo changa min lo man ringa talom atia DIG chuan nei than khoya nge kimale maika antia nei thana chuan noi pa hian oho chu chuan mo min lo man chan atia DIG chuan soifatro ani lo chuan ichak lawang atia nei thana chuan khonge an om ka hrelo ka hriat zong chu siamakara ama akang hlum pala ti chuan kimale mai kan pova ke ero ka zindona DIG hian min lo man ringata abak engma ka hrelo atia DCP chuan ente DCP iom na hi ka custody ania dikta ka min chan lo chuan helai hmuna hian ka that thei chenia ati khurkhura nei thana chuan thil ti sul angin tinge min ngai tlata sar helai hmuna hian keima in kalokal tuma tranpui to ka nei lo ka chung te kha isoi angin fair accident in an thia ke ero ka him thung kimale maika an povitia tinge keima kidnap anga in ngai le dai si tin azor le ta DIG chuan I thil ti vekani ti kan chiang siamakha I hal hluma kima pa I phuara security guard pangala I hal hlum boka tin kimale maika I kidnap mek bok inzet du su kan shavek alo ti ve boka nei thana chuan rumza thian DIG chu amela khonge evidence atia DCP chuan nei than ati lai chuan nei thana bok chuan khonge evidence ka ti chu DCP thil ti sual tu ti chuan evidence an hmu chi ringami atia DCP thinrim lu tuk chu pona choka pona chuan kimapa le maikapa an lo oma maikapa chuan so machine thil ti vek so ni ti kan hraveka engwangin nge thu in la zo vak vaka hlap ula dop ta chu tin alo vin khurkhura DCP chuan evidence thatak angai sia lo ngak ram ro atia kimapa chuan ka omlai ringin ka fapa le mai ka mana min soisa a min phuar boka ship tak chuan alo ti boka DCP chu in chunga lut le in
nei thana bula chuan khongai ke male mai ka atile a nei thana chuan I chung le khaten bawa ingai thu ema ka chung ten thiveka ngatan mai ngai lova inge omzia alo tileta DIG chuan nei than I tong mem ma o ka khoi du tak tak meng che ti in alo vo ve boka nei thana chuan nangkha longoi mai te aruka mi man dan po shelo airport alo kalin minran man ve renguta police hi izir chuak nge ini ve top zok alo tilet shepa DGP chuan nei than mai kale kimate chu khoi angin om an ladam nge an thi do ti in asot le a nei than chuan ka soi do kha tuma ka that don lo an pa te thavin an that don ka ti kha atia DGP chuan ani chuan kimale mai ka chu an ladam ti na ni mo atile a nei than chuan ka shabik nang engtingi ka hriat bi kang ti in asot let le a DGP thinrim na tuk chuan nei than hei hi ka station ani he ka du chuan ka that thei chenia I ruang te chu tuma hriat lovin ka phum bo vekang thudik soiro ani lo chuan ka that du tak tak mayang che atia nei thana chuan police tam takin oma ke chu ke ma in ka om I du chuan min that ta che mi puizinga me pakhat poisoi lo I that ti na ni don sin ngai tharo puitu tur ka nei velo nang chuan mi tam takinai police force the here poiron tiran lomni atia DGP chuan pen atumlai takin SSP alo luta sar kima pale mai kapate hian nei than an betu ani aron tia kima pale mai kapate chu an lo luta kima pa chuan khonge ka fapaida mai kale ka fapa hi ikitnap ti kan ria khonge anom aron ti khura nei thana chuan DGP sar pona son ticket counter in CM ni adu du hi lo lutin zo na ngai hlir min ron zota kaning deuh tonia atia DGP chuan thinrim tak chuan alo mela nei thana chuan kimapa en pa chuan fai tak hian CCTV of tirvek photro atia kimapa chuan DGP bula chuan CCTV hi of fekro atia an of ta a nei thana chuan good in ti thae alo ti hama mai kapa chuan sero le khongai kan fate chu atia nei thana chuan in fate hi nungdamain hmutuani chuan kata soya piang in ti turani in fate in mangai tak setani chuan min hnial karing lo ka soya piang min ti hlotlin sakang cheu atia DGP chuan nei thana maya vapenga izakem idu kan tiang mo anni hi tingai biak DGP ka omalom he station nei toy ka omalom ativin khura nei thana chuan putlang he DGP hi chuan thil a hrethiam lovani ma senang ni chuan in fatin mangai ni tero ka thu soi hi in hrethiam mang tero atia mai ka pa chuan asoyang hian ti phodang u atita a kima pa chuan nei thana chuan ena enge idua atia nei thana chuan phurze thian a masabera chuan fried rice plate ni kadua karil atram to letuk atita dai maya angai na hriat lo mel se chuan kima pa le mai ka pa te chu anin en he hu maya nei thana bok chuan DIG chu va ena hei lian sang avatia DIG chuan keima mo ka mingin min ko mo atia athin rim mel kher mai nei thana chuan nangba ni lo midang lian sang ati mi pu kan om lo I minga ka ko lo chen engtinge ka ko wang che mola man mo in rice plate ni valate atia DIG chuan rum takhiana mela nei thana bok chuan putluang in fa pa te chu he DIG po hian angai saklo riau mai ka ti atile a kima pa chuan DGP khongai takin ron pete asoyan chu ron pero atita a DGP chuan DIG rice plate ni le thingpui valaro atia DIG chu akalta a nei thana chuan rice chu ai te a ti chuan kima pa le mai ka pa chuan nei thana chu an thut sila kima pa chuan soiro le khongai kan fate chun om a han tia nei thana chuan tu fa zo nge ka soi masakang atia kima pa chuan keima khongai kima om atia nei thana chuan phone number pakhat a hrila kima pa chuan a phone ta a kima chuan hello kapa khongai om atia kima pa chuan boya khongai om zok khoi muna nge om atia kima chuan ka hrelo athim lutuk
kaum na hi khoi la nge ka hrelo atia nei thana chuan akut kha ve ni ben tiro alo tia kima pa chuan boya ikut kha ve ni beng ro an tia kima chuan akut chu abenga light aron enga light aron eng motor chunga ka ka pa aron ti le a mai ka pa chuan khonge mai ka lo zote alo ti chul maya nei thana chuan hey lo hak mai ro ti in alo hawa chuta DGP alo luta phone chu aron chu fata kima khoi nge ati vaka kima chuan DGP sar min san ro motor chunga ka atia atrak pur maya nei thana chuan DGP phone kha kima pa pero atia DGP chuan nei thana churum taka mel pa chuan kima pa chu phone a pele ta a nei thana chuan abula khan airbag sin awmanga chuchula se motor rang khan chok ro se atile a kima pa chuan boya ibula khan airbag sin awmem atia kima chuan o ka hmuwe aron tile a kima pa chuan khabe khala fatla pona chuk ngal ro atia second somve hnuwa chuan kima chuan ka chuak ta e aron tia nei thana chuan airport a rang takin kalsela passport te green card te visa credit card le document zong te chu bag chunga khan engkim om veka airport a ka thin pa rin oman alo nga kang atia kima pa chuan nei thana soyang chuan afa pa chu ti tur a hre vezel boka DGP po chu pona achuk ngala police dang te bula chuan lengpui airport a rin omati mingpu lo zong ro kiman awang modona ni chu vatin atia an che chuak ta ngala mi somve la ral mek chuan kima chuan airport chu ka thleng to e atia nei thana chuan gate number 3 a kalse counter a ticket vala ro se atile a nei thana soyang chuan kima chu gate number 3 a vakala counter a chuan ava intlar ve ta a kima chuan ka thleng to e ka pa inge ka ti le don aron tia kima pa chuan han hoi kola zuru tu chen omem atia nei thana chuan makti mel do ma hian kima pa chu en hu maya kima chuan ai omlo ka pa aron tia kima pa chuan police an omem atile a kima chuan omlo ka pa atile a kima pa chuan nei suka tikha chuan himta ka fa pa airport a khan lo omla kanaw ten anron lam vadang che atia kima chuan ka pa kha zong mel chenei thana kha keima nge hian ka that dunia aron ti punga kima pa chuan lungai su kan man tolom ti in anui vura nei thana chuan kima pa churum takina ina ka thu soi ngai thla zero zoi sap chuan alo tia kima pa chuan vele tu ka che min vo velamo ithu suya piang ka zo mangamo ate ulo mai ka fa pa chu him to a ipum kol mai thai kan ni lo ati vel hama nei thana chuan zoi te le fia taxi chuan ka thu soyang chuan ti mai ro ati le a kima pa chuan inge thinganga ka lau lo che thil hling tur chumo ka soi sana sadang che ike po hian ikale to ngai lewang na satakin ka soi sang che atia anui vaka airport a mek kima be ka tang chuan bom ala mang deuh mai hi arita trut maya mi puite chuan an en sha hluma nei thana chuan room takhian kima pa chu amela kima pa chuan boya hello enge chumiri chu enge omzia ati vaka kima chuan airbag chung chu han ena pistol hi alo oma pistol chu bom alam ang takari trut chu lo ni a pistol chu an la chuaka chu vele airport security guard le sipai duty te chu anron tlan khoma kima chu silain antin ta thup maya kima pa chuan hello boya enge omzia ati vaka nei thana chu ngoi reng thunga kima pistol ken lai chu arirang tu tonga chuta ama in pistol chu ain kap ta a sipai le ka te chuan kima chu terrorist ani ringin silai a me puwang chuan an ka ron ta chiam maya a thi chiang le mai kima pa chuan enge omzia boya min chang ro ti in atrak vaka DGP phone alo ria ala a hello engtin mo ti in mak ati mel em phone chu da in TV an ona news amet chu ngala news a chuan tu mai khan
lengpui airport a inka na thlenga mi tu ti hriat lo pakhat terrorist ni nge an rin chuan airport chunga silai met pokin duty te abei thot maya amuna sipai duty te hian an ka phum ngalani aron ti tamaya kimapa chu a out of vak maya ni ko shelovin atluta der maya DGP chuan DIG dokana tui kharon lawat te u atia Nathan chuan DIG in tui ala tur che chu alo lak khala a in tadeya DGP chuan Nathan ichak lawang ate vaka Nathan chuan awan hak thlak tak kashil mala min ngai thadu lawa ama fapa nge athata ni kha collector line afapa halhum to bok in fate in uilo MIT in anui huwa kimapa chu anjon choka DGP chuan Nathan bula chuan kathat don che kathat khopang che ma se katha ma chen mai ka namin hril photanga yang nang anga mi lul te chu enkol dan ka thi amalom atia Nathan chuan athra dar kar khat ka peng che I thei chuan va chan ta che atia chuta DGP phone a chuan message lo thlenga DIG phone a lo thleng bok mai ka pa phone a lo thleng bok arwalin a thleng vek ani bermai DGP chuan a message chuan ena application link alo ni a linga chuan aluta games pakhat hi alo oma chumi game chu alu chin le a video pakhat alo le a video chu han ena maika ke korte nen sia thutlenga phur be alo chu alo langa maika chu glass kilinai chunga hian alo oma glass banga chuan pipe tam deuh hi le lama alo in vo truk boka abula chuan ethyl gas bur pasari vel alo boka gas le pipe te chu ain connect vek boka chuling lo siam chok tu chu ama a kan soi Nathan thien pa cybercrime expert te khani te chuan link chu athon dap ta chiam maya mitam takin message chu andong ta sup loma chu game chu an download ta a screen cover a mic chu alo langa mic ma chuan silai lem hi alo lang boka game instruction a chuan ti hian alo injeka kan ram chunga pong sual hi athleng hnem em mi in pong sual lo tok ta se mi poitam takin a stage sale social media nen an the dar vaka pong sual tu ten dem thule khailum tlak an ni thute soi saklum an chak thute an soi fawani chumi te tan chuan tura hian hun thatak mai siamania he game screen a me pakhat lo lang hi tual tha mang pong sual tu ani he pa ma a silai mang hian he pa hi in ka plum don dia ti in a game chu adang dai an ti hlom ngang aniang an download ta sup loma rang takin DGP chu achuaka cybercrime expert te hena chuan chuiching turin a hril tangala mase engma ti thei an nei lo DGP chuan fin takhian engema tal ti tha chu cybercrime expert in nilom ni ti in avin vaka anzinga pakhat chuan sar a game hi a het theilo an block tlatani atia DIG alo lota Thailand le rol pahni an lo lut boka sar hacker ten lo thlenge atia DGP chuan lo thuula thongnal charcharo u atia chung thai mi pahni te chuan chu game chu hack an han tuma ma se IP address chu second khat dana ain thak zel maya an chui dik hlei thei lovani games chuan khel tanta silai chuan mai ka omna lam chu game khel tu te chuan an kap ta vak maya ani na taka chuan silai lem hi yetian game pangai ang taka alan thainan asiam chap mai ni silai om tak lo silaya an ka piang chuan ethyl gas kha mai ka omna box sunga chuan ain ka upload zelani mai ka po chuan gas chu a hip nem ve tela ama po chu a chaw tela thai pakhat jok chuan sar link hi ain disconnect zelani enga ma hian kan lu thailo atia english in an bi a hriat thiam tlan thainan mi zo tonga soyani mai ka pa mang ang lu tuk chu atrap pur maya thai tlei rol pani te bula chuan ente u poisalam kha chulung ngai su ka thin pa ram dangami mi thiam tak pok hrialom chupa chuan a thiam zokanga in tho ho phei chuan in thok chak zokang atia thai pakhat zok chuan imolami ka pu if a pom na bula ke som to so engage nge ni hriam ethyl gas lo takania hydrofluoric acid le potassium light chopalani hacker dang icha chungin if a pa chu a thiman da itong chu atia
mi pui chuan chu game su an khel zela khel an pung tur tola hacker pakhat zawk chuan angai na omlo ani pere gas hi alik tran mek ani mi pui khela second tinin an pung tur tot mai sia atia pakhat zawk chuan sar ama chau chuan ati theilo IP address hi second khatana an thlak zel sia pui tu an omani mai he game hi lovil reng tu an omani kan zong meke atia DGP chuan tangtir dang tur ka hrialom ain puang khopang atia leithana chu dark room chuan ala omrenga chuta DGP le DIG chuan sanvi an hruailu ta thut maya sanvi an muchia chu leithana chu ameng phok hru maya DGP chuan ipasal mol lutuk wanga heta kota chikan ni he game hi ti top dan i hria ti kan hria ti top dan na hru vetro alo tia sanvi chuan leithana vaina leithana chuan alo thinga sanvi chuan ka hrelo ti ringatin achanga DGP chuan o animo atia DIG chuan leithana chu man beta DGP chuan leithana chu a hnek ta sia maya sanvi chuan trap chungin khoin soi sato su ka hrilang che atita a leithana chuan nilo sanvi engma hri su alo tilom lama sanvi chuan inun nei ka ta na hlobera ka chan phal lo che ni alo tia DGP chuan sora le atia sanvi chuan minzui ula mun pakhata chau ti top na om atia DIG chuan azui ta a building hluido pakhata chuan sanvi chuan DIG chu akalpuya achong chung bera kalpuya room pakhata lu puya DIG chuan room chunga dokan chunga laptop screen a mic gas ruilo talvak vaklai video loin play chu avangmu a avakal naya chu vele sanvi chu tlan thuta achuak ta a DIG chu kongkhar akal nan ta deya DIG chuan hey lohong ro ativak vaka mase sanvi chuan akal san ta dai maya DIG mangang chuan a phone a phora signal om silo amang ang hle maya DCP chu thinrem takin neithana omna dak ruma chuan avalut le a DCP neithan engang pon lo che thei viau ma la ke custody ai om ti hriang che atia neithana chuan ni e I custody a chuan ka omalom ma se helai hmuna hian ka hima kanu puipo himani atia chuti lai chuan SSP chuan DCP chu aron kawa thai hacker te chuan sir address an muta e atia address naram pan chuan DGP le maikapa te chu an kalta a chu address chu nichin loka sanvi le DIG kalna khani location chu achong chungber ania dagroma chuan thai hacker te chu an valuta neithana bula chuan inti thei takhian pakhat jok chuan mola le fing veo mo ilo inti ni mo I address second tina I thla ka wang khan kan chui chhualo che iring emni minute somlek chungin kan jong chuak asin hacker pui ber kan ni hi aron ti vei panga neithana chuan nui sang hian animo good job operation chu hlotling taka zo fel anita ma se vandoi thlak takin damlo chu athi man hlau mai atia hacker ti chuan rang takin an laptop omna lam an pana address alawin son le tadai mai chuti lai chuan mi puite chuan game chu an khel zo don ta game sathlia mai emo anti line chu game chu mi thana game ani ti an shredder silo building chung bera maika glass box chunga von kang feka lo thu khorum rum chu maika patile police te chuan an vangmu a maika pa mang ang lutuk chuan chuata thir tiang lo chu ala a glass chu a votavak vak maya chu vele chu ethyl gas chu glass box chunga chuan tam tak ain kaplu tavak maya maika chuan gas rim chu tur lovin taksakang vek chung chuan athita a game khelmek tu te zong screen a chuan success ti alowin ziak taboka maika thi thu chu zeria le apa pumona te chuan an lo hria a zeria chuan thinrim takhian a that le to pathian te pathum chu asoi ange na that vekani chu po police custody omreng chungin engemo police te hian an ti le keima chia ka bangta ti in aphun no a pumona chuan DGP ahan phone DGP enga tan mai man tlak lovani hi chuaro kha machine kha
keima nge hian ka ma chon du ni atia pumo na seng chuan Nathan chu evidence som silwa an ko reng arem silo an chua tange nge a police station ko ta chuan zeri pa pumo na te kima pa putluanga le siama pa collector te chu an loading trap maya Nathan chu SSP chuan pona aron chu poya an bula chuan Nathan chu avakal hnaya siama pa chuan tuna chuan khoya ma tlan chhiana turin nei to lo helai hmuna hian kan that don che alo ti pung punga Nathan chuan amasa in zeria chunga hian kalom khop mai marshati an pong su live video kha alo la save lowa microphone tang khan video kha kala a kadu hun huna kati leak out theni ati tamaya zeria chuan kapa dot vekani hi alo ti pung punga Nathan chuan hey zeri puitling kan ti lai chuan lo tong thin lo te atia zeria chu a thin rim hlea pumo na chuan khoya ma hian minti che thei chung lawang kumsum thum chuang ka thorim hnuwa business lian tak kadina keitluka sum nei tam hi Mizoram hin itong le to lawang suti khopa mithil ti thei chu I chawnga mani mo ka fapa te video po chu inei tak tak lo min vau mai ni atia Nathan chuan ani chuan I phone min lo pela olsam takin aling mangin video chu ka download ngal the ani atia pumo na chuan a phone a phora a pe ve ma pumo na phone chu Nathan chuan a khoi mial mala ti chuan zeria ten marshati an pong so live video chu pumo na te mu tur chuan atilang ta a pumo na chuan kha video inei wang kha minti chia thei in ringem ni tuna hian kan ka phlum ngal thei che sin atia Nathan chu anui suka ringte reng mai I phone min khoi tira I phone atang hin type ka setani darkar khat alome he time he zo ve chon ifa paten nula an pong so live video hi a leak out anga isum do na po itlak chiat pha nge yang atia kimapa putluanga chuan idule ti leak out la ka fapa ka chan to a midang pon an chan to engpo to kila poi kan tilo kan that don che ti pa chuan chemte a phora chu vele pumo na chuan kimapa chu silai na tina he minute nga video li ka wang hian ka sum don hi atlak chiat ka phallo ati tamaya Nathan chu shwain zeri ne chuan Nathan chu kara an phura an tlan ta dai maya kimapa te chu an thin rim hle Nathan chuan building pakhata zeri te pa fa chu shwai ta a room pakhata lo puya room chunga chuan Nathan chuan laptop chu a honga a khoi mial mela chuti pa chuan heta tang hian kan ofange atia pumo na chuan silai tin reng pa chuan tivatro ti in alo tur seka Nathan chuan pumo na silai ken chu benthak sak thutin na em hian apeka nek chor maya ni ko hrelovin atluta ngala pumo na harle chia chu om na ngaya alo la oma ruma tang chuan a chuaka so building chhong chung bera chuan a oma afapa zeri chu avin azong ruai maya in chung bera tanga Nathan ron dak thla chu a hmuwa hey Nathan khoi ka fapai da ti in a aw fak faka Nathan chuan engma soilo chuan hui sei tak azuk thlak thlaranga ta building lai taka ban in khampaya chuan hui chu abang liama hui le lam mor chu la in bang phena chuan abaw le daya chuta zeria chu aw ruain building chung bera tang chuan aron tla thlamaya akia chuan hui le lam chu alawin suya lei a thlen vai chuan a thi chiang khopang le rang takin pumo na chuan hui chu vuan vata afapa zeria chu apatang man hlava Nathan chu zuk chuka laptop hi akinga pumo na bula chuan dokan arem thate te a laptop chu ada a Nathan chuan isum do na a hlo tinan kumsum thum chung I bai ti thui soitiro ma se kumsum thum chung I lo thorim na chu a chiat vek lo nan minute ni che nei to ma se a time hi ti top dan om enter hi metla atopa ni mai ma se ifapa in chung sang taka tanga thamai tur chu I chana ngai sia tunge ingai poi mo zo ifapa ngai sum do na ti in laptop chu pumo na bolloka chuan ata a pumo na chuan adu chuan laptop chu awa met top theya ma se afapa nu na chu a chana ngai si atopa chuan pumo na chuan trap zoi zoin afapa in khaina hui chu a thla
afapa ain asum don natla chetur chu angai poimo ta zok tlat mai laptop chu apangmet topa afapa zeria ero thung chu atla lung chiang hle Nathan chuan pumo na bula chuan ifapa te thian ho pali khan nula poisoi lo chu pong solin an thata an phu tok hremna an dong thewani ma se ke man ka thatlo nangma ni an ma ni hring tu te thev hian in fapa te chu in thadani ti in akal santa a Nathan le sanvi chu aizol lama an hole ta a Nathan po chuan an thar chu tho chunjom du tolovin aizol lama atrian thaber SP rin omanena tho dun le chu athang te zoka chu mun chu anupui sanvi le an fanu thar kumriat mi meritenen chuan an chua santa